Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatute chibai vek ule. December ni 13 2024 a ni a. Hei news kan han khaih laka zan khat lai mai taksa lamah harsatna ten min han tlak buak ve a, tawng pawh tawng chhuak hlei thei mang lo tein kan han awm a, awmna leh pum lam tha lo avangin mahsengin intawngtai puina te kan dawng a, zan inah hun tha tak mai kan han nei leh thei a, kan pu pawh buai chung chung leh taksa chak lo chung chungin Manipur news te ngaihventu tam tak kan awm tih hriain tlawm ngaihchhuahin tiang hian hun tha min han neihpui leh thei a, a bik takin a chungah pawh kan channel min ngaihhlut saktu zawng zawng te leh Alpha Mizo Production YouTube channel aiawhin lawmthu kan han sawi hmasa a, tun tumah hian kan pu hnen atangin report kan ngaithlang a, Manipur thil thlen dan leh kal vel dana hi a mak a hriat thiam pawh a harsa ta viau mai a, thlir thiam pawh a harsa a, engpawh ni se kan pu hnen atangin report te kan ngaithlang a tichuan thil pawimawh zual inzawh ngai ngawih ngawih ang chi te awm a nih leh report kan ngaihthlak atangin inzawh belh ngai te kan inzawh belh thei turah ngai langin a chhang e, kan pu i sawm nghal teh ang. Awle, a hmasain kan unau Zofa, Mizo khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka buk hmasa che u a ni. Manipur ground report kan hriat leh kan hmuh theih ang ang te zaninah hian kan rawn pe leh ang a, zan vawiin hi ni 13 December 2024 zirtawp chan a ni a, tun hi tlai lam dar ruk a ni a ni. Zofate kan chenna Manipur district hmun hrang hrangah vawiin lamah inkahna emaw bomb puak emaw sawi tur a awm lo va, Jiribam lamah pawh ni se thubuai engmah a awm lo a ni. Amaherawhchu nizan lamah khan chanchin kan rawn puang lo va, nizan lam dar sarih a chan ve velah khan Tuichin Saibul lamah inkahna tih lemah chuan Meitei lampangin tuna Imphal East District tuna Meitei hovin an belh chin ram atangin buffer zone-ah silai an rawn kap a. Hemi silai an rawn kah ah hianin tuna Tuichin Saibul kan tih lam heng lama kan unau Zokuki te Khua nikum May tla a May heti hovin an hal sak tawh te kha tunah hianin an luah tan leh ta kha a ni a. Grouping a insiamin heng relief camp a awm ho mahni in leh lo kalsan a kum hnih deuh thaw an bosan tawh khang khua te kha tunah hian an rawn luah tan mek a ni a. Meitei ho hian heng te hi an han en chuan I an lung a awi lo a ni ang chu. Biren Singh-a uicho a ram vai tengkawl ho ni berin hriat a ni a. Anni ho hian automatic silai leh mortar, 2 inches mortar kan tih te hmang hianin ral khat hla deuh atangin an kap a ni. Hei kan u leh naute keini lam chu tumah thi leh hliam an awm lo va, an silai mu hian a kap pawh a kap pha turin a rinawm lo a ni. Chuti anga hla a nih avang chuan keimahni kan unte kan unaute lam hian silai mu leh ralthuam hek sak mai mai tiin an chhang let duh lo a ni. Chutih laiin Meitei rapist ho chuan A letling zawng bawkin radio video viral in hei Facebook ah te WhatsApp ah te an rawn ti viral leh a, chuta an sawina ah chuan Kuki Zo hovin an awmna thingtlang ram atangin keimahni lam hei zan dar sarih leh a chanve velah nasa takin tlang Sang atangin min rawn kap a, bomb leh silai muin min rawn kap a, chungte chu a chhan let ve nan keini pawhin a tam thei ang berin silai leh ralthuamte pawhin kan kap let ve a ni tih khan Meitei dawheh rapist ho khan an video an rawn ti viral leh a ni tih te pawh hmuh turin a awm bawk a ni. Tichuan hei Meitei rapist te An Chief Minister Biren Singh-a chuan nimin-a nupi lan an ti a, chumi awmzia chu Meitei nu indo tihna, Meitei nu ho indo tihna a ni a. Chuta a thusawina ah chuanin heti hian thu a sawi a, Manipur indo buaina tuna thla 19 lai kal mekah hian inremna tluantling a awm theihna turin state sorkar leh central sorkar te chuan tunah hian hmalakna nasa tak kan nei a. Hei chawp leh chila hemi inremna hi han awm thei mai a ni lova, hun eng emaw chen zawng a la awh rih dawn a ni tih tein Biren Singh, tuna Meitei Chalrang ho an Chief Minister chuan Mi tam tak nu ho kalkhawm te zingah chuti ang chuan thu a sawi tih kha hriat a ni bawk a ni. Tichuan hei nikum May thla atanga Meitei chalrang te leh keini Manipur-a Kuki Mizo awm ho kan kar kan buaina hianin inkahna hian Hei thla 19 chu a kal mek a, nikum atanga vawiin ni tleng a keimahni lampang nunna ho hi mi 220 vel kan nih tawh bakah hetah hian khua pawh in 200 vel hal sak a ni a, heng bakah hian Imphal khawpui chhungah pawh biakin tam tak a awm a ni a, Imphal khawpui pawna mite nen biakin ringawt pawh hi 360 vel hal sak kan ni a, in min hal sak zawng zawng hi in 7000 vel a ni a, tichuan relief game-ah raltlan hi Manipur chhungah pawh hian 4000 leh 2000 vel kan awm a ni. Chungte chuan tunah hianin mahni in leh lo luah turin a bik takin tuna Khamen luk kan tih lam Saibul Tuichin Bungpi area kan tih lamah hian kan volunteer te leh kan pasal tha ten khang in leh lo min halsak te kha tha taka veng lehin khangah khan tunah hian in teh sa mekin an luah tan mek a ni tih kha kan hriat turin kan han puang telh duh bawk a. Tichuan, hei hmanzan Majang Imphala indona a awm, inkahna Meitei te zingah a awm tia kan han puan tak khangah te pawh khan vawiin lama chanchin a thar hriat turin a han awm leh a. Chuta kan han hriat thei danah chuan khami Mayang Imphal hmuna Meitei ramhnuai mi ho inkahna ah khanin a thi leh hliam pawh an awm laiin khang zawng zawng pawh kha tha taka detail an rawn ti chhuak duh lo va. Khatah khan KCP, Kanglei Communist Party, PWG, People War Group an ti a, Tapta Macha, Second in Command a ni ang chu, kha kha kah fuh a nih bakah chanchin kan hriat danah chuanin i mi 11 man an ni bawk a. Tin, mi 11 an man te zingah hian hliam tuar pawh pali an awm a ni. Hemi hliam te zingah hian hmeichhia pawh pakhat a tel bawk tih kha hriat a ni bawk a ni. Tichuan, nimina nupi lana Biren Singh-a thusawina ah bawk khan chanchin pakhat kan han hriat thei leh voice viral kan lo hriat thei danah chuanin Biren Singh-a chuan Mizoram te kawngpui tuna Assam-ah hian Mani Meitei Assam a awm ho tiam chin awm lova block ti turin ka fuih dawn tia Biren Singh-a aw viral hriat turin a awm bawk a ni tih pawh kha kan han sawi duh bawk a. Tichuan hei Meitei rapist te ho bawk hianin hmangin i tuna kan han hriat danah chuan Local Fund Auditor an ti a, lo ni tawh Laisram Badal Kumar Singh kum 50 mi i tuna a awmna hmun hi i Top Khungnang Makhung, Imphal East District a ni a, ama compound a inchhungah hian nimin tlai dar 7 vel khan i bomb an vawm lut a ni. Hei bomb vawm luttute hi scooty ah mi pahnih rawn inphurin hengte pahnih hian tuna Laishram Badal Kumar Singh i auditor lo ni tawh hemi compound chhungah hian bomb an vawm lut a, bomb pawh a puak nghe nghe a. Hetah hian thi leh hliam mi an awm leh awm lo an rawn puang lo va, amaherawhchu bomb puak avang hianin i thil tam tak tihchhiatin a awm tih thleng kha an rawn sawi bawk a ni. Tunah hian Meitei ho anmahni chhungah a bik takin Imphal East, Imphal West, Thoubal, Kakching leh Bishenpur District heng chhungah hian Meitei te ho anmahni leh anmahni inkarah heti hianin buaina a thleng reng a, hmanzan lawkah pawh khan Kakchinga Khalai hmunah khanin mi pahnih pawh a thi sain thing leh rak hmai chawpin an awm bakah tin Meitei nula te pawh manin a rambai Tenggol ho khan an dawp bawk a, CRPF te nen khatianga nun khawp hama ni lo taka lo awm te pawh hmuh turin an awm reng bakah Thil dang dangah te pawh Meitei ho karah hian buaina a thleng reng a, Meitei nu ho leh Kawhkawmi te, tin Biren Singh-a leh a hote mi tam tak hi inrem lova inhir nghova awm reng an ni tawh tih hi hriat thei a ni bawk a. Chutih laiin keini Zofate lam pawh hi engteh vak mah hi kan ni lo khawp mai a, kan hotute hmalak dan vawiin ni thlenga hetiang khawp a nichin khan kan rawn puang tawh a, thi leh hliam pawh tam tak kan awm a, thi te pawh zahnih sawmhnih kan chuang tawh a, a hliam phei chu keimahni zingah pawh mi tam tak kan awm a ni. Chutih laiin vawiin ni thleng hianin Mumal a nei lo taka kan han awm te hi han ngaihtuah chuanin a lungchhiat tlak em em a ni. Engpawh ni se hotu leh hruaitu te hianin kawng tha zawk kan hmuh theihna tur Manipur keini Zofaten remna leh muanna kan thil tum ber Separate Administration, UT, with Legislature kan hmuh theihna tura Kawng min daltu awm ho zawng zawng hianin hotute pawh ni se, anmahni nihna atanga inban hi kan ngan tur a ni tih te pawh kha thahnem ngaihna avangin ka han puang tel ni se. Awle kha zawng kha Manipur Ground Report kan han hriat theih ang ang zanin atana kan rawn puan thei te chu an ni a, Jiribam lam leh hmun hrang hrangah te indo inkahna a awm lo a ni. Tin, Pakhat kan han sawi hnaih pakhat kan han sawi belh leh ang a, Kangpukpi leh Lamka Churachandpur inkal pawhna hemi kawngah hian Leimakhum Army Headquarter lut loh pawhin kawng dang kalna thei a awm a, tlemin a va kual deuh a ni tih erawh zawng hriat a ni a. Helai kawngah hian ruah a sur loh chuan kawngah Tui te a tling a, chirdiak a awm loh chuan heng lam heng lam kawngah pawh hian kal thei a ni tih te pawh kha kan han puang tel duh bawk a ni e. Aw lehkha zawng kha zanin atana Manipur-a ground report kan hmuh theih ang ang report kan rawn pek thei te chu an ni tawh mai e. Awle, a bengvar thlak hle mai. Tichuan zawhna kan neih nghal a chu mi pathum lai mai kha Kanglei pak Communist Party tih mi khang ho khanin man thei emaw tihlum thei emaw chu tiin Biren Singh-a pawh telin nuai sawmnga lai mai kha luman an rawn siam sak ta rup mai a. Tunah hian khami chungchanga kha chu a hmain chiang zawkin i lo sawi tawh a. Biren Singh-a hi tunah hian a hlauthawng hle tih te pawh hriat a ni a. Tin, aa. A thuruk deuh reuh ni tho mahse keini ah chuan kan sawi ngam tur ah kan ngai a. Tuna a thurualpui ber Union Home Minister Amit Shah nen pawh hianin an inkar hi tha viau anga lan lai hian an inkara thuruk zawng zawng te hi eng emaw vanga put ru mai thei a nih tawh si avang hian tunah hian Amit Shah lakah pawh hian Biren Singh-a dinhmun hi chu a derthawng viau tawh mai tih te kha a awm ta tlat mai a, tin Luman te an rawn siam sak ta hial mai a. Cheng nuai 50 te chu a tam em mai a, eng emaw ti tiin Manipur dinhmun te chu kan hria a, tu emaw hel eng emaw khian kahhlum tumin phiar ru ta tlat sela chuan thil theih tur kha a ni tho in ka hria a, tihhlum tum ngar ngar in han che ta seng chuan an theih lohna chhan tur kha awm vakin ka hre lo va. Tuna Biren Singh-a dinhmun tak tak dik tak nia i hriat te, nang chu thil i thlir zau a, mi pawimawh tak tak te pawh kawma be reng i nih avangin tuna Biren Singh-a dinhmun dik taka hi eng nge i thlir dan hriat a chak awm hle mai. Hei a hnung tawlh lahin a hnung lamah lungpui a awm a, hma lama a kal zel lahin A hma bakah khuar khu rum a awm a, chuti ang deuh dinhmun a ding chu a ni tawh a Biren Singh-a hi. Chuvang chuan hei an mipuite pawh hian tunah hian ani hi an duh lo zia hriat a nih bakah ani tan pawh hian tunah hianin a lungngaihthlak em em a, chanchin kan hriat danah chuan a mutna hmun khatah hianin a inzawmin zan inzawm pawh hianin a mu ngai tawh lo ni hianin an sawi a ni. Chutiang chu a dinhmun ni hian hriat a ni a. Tin, Biren Singh-a hi nupui pahnih pathum vel nei a ni a, a nupui pakhat hi tuna Olis an tih hi tuna Chandil lama Maring lam kang kan tih ho niin an sawi bawk a. Tin, Ani hi a nupui nau pawh hi tun hma khan a lo rai a ni tih te hriat a ni a. Khatiang khan a chanchin pawh hi a personal life ah pawh hianin mini khua teh vak loh hi niin chanchin hriat a ni a. Tunah hian ani hianin Keini mipui vantlangin a kan hriat phak piah lamah pawh hianin eng eng emaw thil chu a ti ngei ni turah hian mi tam tak chuan an ngai a ni. Chuvang chuan tuna Amit Shah a te hovin a tuna a dinhmun atanga paihtlak an duh lohna chhan paihtlak loh hrama bjp sorkar Biren Singh-a kuta hetia a din reng hi Amit Shah pawh hianin duhpuina eng emaw vang hianin a nei ni tur pawh hianin kan mithiam tam tak te chuan an sawi tlat mai a, ani pawh a lo ni ta ve ngei ang. Chuti ang dinhmuna ding chu a nih avangin Biren Singh-a tan hianin hei A nun khua nge kan te a hring nun hi tunah hian thawpik tak maia awm a ni a. A hmakhua tur hi eng angin nge lo ni zel ang tih erawh zawng kan sawi thei loh laiin a mutna room pakhatah hian zan inzawm pawhin a mu ngam tawh lo niin chanchin kan lo hria a ni. Chuvang chuanin hei Ani hianin eng game hi nge a khelh ber tih hi Meitei ho pawh hianin an hre an hre tak tak thei tawh lo nge ni ang. Hetiang hianin a thusawi dan leh i a sup tlek dan hi a ti danglam a ti danglam zel a, hetiang mihring hi a nih avangin tunah pawh hmanlawk khan Mizoram pawh ka ti buai ang a rawn ti a chau thu barawhin tunah hian Assam rama meitei awm ho, tuna Silchar phei vela meitei awm ho saw indefinite blockade Mizorama ei leh in tur chak khai phur lut zawng zawng saw dan tir vek ka tum ang a ti a, khang te kha a video viral te pawh hmuh turin rawn inah khan a awm bawk a ni. Heng zawng zawng te pawh hi kan han ngaihtuah hianin a mipui hovin an duh tawh bawk si lo va, khawi lamah nge a kal ang? Chuvang chuanin a mipui hovin tlema Biren Singh-a ngaihsanna an rilrua a awm theihna tur hian thil ni lo pui pui pawh ni thei tura ngaiin hetiang hianin thu a rawn sawi ta niin a hriat a. Tunah Ama bial leh ama thuneihna chhung a ni tawh lo va, Assam te chu tuna Silchar kan tih vel phei te chu Tuna Jiribam atang ringawt pawhin kilometre 30, 40 vel a hla a ni tawh a. Sawng lam Assam ramah sawn thuneihna chhe te pawh Biren Singh-a hian a va nei pha lo hrim hrim a ni. Khanga awm a mi leh sa te pawh indefinite blockade nei turin ka hrih dawn te a han ti a. Chung te chu a nih avangin Biren Singh-a hianin tunah hi chuanin hma lam a pan tak tak thei lo a, hnung lamah pawh a tawlh tak tak thei lo a. Chutiang chuan ama hual veltu hi hmelma an tam tawh a, a mipuite pawh a hmelma te an ni tawh a. Tin, ramhnuai mi pawn lam atanga a ko luh UNLF, KCP leh ramhnuai mi dang dang PLA te pawh ni ta se, ram dang group dang dang Burma atanga rawn lut ho zawng zawng te pawh hi an chungah hian rinna hi a nghat zo tak tak tawh lo va. A rambai Bengal ho hi Leisiam Basana Jauba nen an pahniha an din a nih avang hian vawiin ni thleng hian a rambai Bengal ho hi chu ama thuhnuaiah an la awm chiang a ni tih hi a hriat theih a ni. Amaherawhchu a rambai Bengal ho pawh hi tunah a hma ang kha an ni tawh lo va, mipuite hianin an ringhlel nasa tawh hle a ni an thil tih dan tun tla 19 chhunga a rambai Bengal hovina an thil tih dan atang hian an rawn hre thei ta. Kha leima khunga bo a ni an ti Laisaram Kamal Babu Singh kum 56 kha pawh kha leima khung army camp chhunga bo ni lovin a ni phei kha chu leima khung army camp thlen hma daih a khalai hmun pakhata an lo kidnap kha a niin an sawi leh ta daih a ni a. Chuvang chuanin tunah hianin Meitei ho, Meitei mipuite zingah pawh hian a rambai Bengal ho hi rin an kai tawh lo a ni tih kha hriat a ni a ni. Tuna an hotu pa Robin Singh Mangang Khuai rak pamin an sawi danah phei chuan tunah hian finfiah a rawn ni chho zel dawn a, keini a rambai Bengal hovin an lo tih tak tak a nih phei chuanin mipui hianin engah mah min ngai tawh dawn lo va, chuvang chuanin hei hi thil zah tlak tak a ni tih khanin ani pawh khan a sawi nghe nghe a ni. Aw lehkha kha Biren Singh-a tuna a khawsak dan leh a awm dan kan han hriat thei, kan phak ve tawk tawk kan han hriat thei, kan han report kan han pek ve thei te chu an ni mai e. Aw le, a bengvar thlak hle mai. Ni e, khalaiah khan hei keimah bikah pawh hian eng eng emaw han hriat ve zeuh zeuh hi ka nei thin a. Tuna bjp sorkar hi chu an fin kherek dan te pawh kan hre vek a, sawi tam a ngai lo va. Biren Singh-a pawh hi i sawi ang khan kawng hrang hrangin dai lo dai kual experience hi ngah em em tawh a tunah ti hian a fing bawk a. Politician thil ti thei tak leh chak takah Manipur-ah chuan a inhlangkai thei a ni a, amaherawh chu a san a tum lutukna kan ti dawn nge a ni a, amah leh amah ti hian humsual a dai phah ta a, bjp thangkamah awkin ti hian a politics career zawng zawng chu a ti chhe vek dawn ni ber hian a lang tawh a, tuna i lo thlir danah Biren Singh-a hi bjp a ni emaw party dang ang pawh hian kal ta se, Manipur-ah hian a Meitei zingah, a Zofate zingah hi chuan engtikah mah tlan a dawn lo tih hi hriat chiang tawh a. Tin, a Meitei ho zingah te hian tuna awmna party te hi han thlak kual vel ta se, a politics career-ah hian beisei awm hi la neiin i hria em? Enge ni tunah hian inthlan te hi lo awm leh ta se tun maiah hian a chak leh mai ang em? Tin, tun mai ni lo hian kum li kum nga ṭam hnih ṭam thum te hi han liam ta se chung hunah te chuan a tan hian chance hi la awm leh thei turah i ngai em? Enge Biren Singh-a politics career hrim hrim tura i lo thlir ve dan hi le? Hei Central atanga sum leh pai a hmuh zawng zawnga a vulh a rambai Bengal ho. Heng ho avang hianin engtin nge a tan hianin thil tha lam by force a silai ralthuam nen i vote tuna tuna vote tlakna booth capture tih vel an ti a, mipui pawh tlak tir lo a, tuna ballot paper ah an chhu lui a, Biren Singh hi an tlin tir a nih loh ngat chuan Biren Singh-a hi tuna keimah lo hmuh dan leh a mipui tena an duh lo zia te han ngaihtuah hi chuanin khawiah pawh eng party ah pawh eng ticket pawhin I mla ah hian ding leh pawh ni se a tlin hi a rinawm tawh lo a ni tih kha keimah lo hmuh dan a ni a. Amaherawhchu tuna i Meitei ho Arambai Tengol ho hian a dinna constituency a tuna polling booth kan tih te heng hi an kep char a, mipui vantlang te kha vote tlak tir lo a, Biren Singh-a symbol a an su ngat ngat a, khatia voter hemi constituency ah hian tehkhin nan voter hi nuai khat leh singa vel an awm tih zingah khanin khatah khan a ding chu mi pathum mi pali vel an ni ngei ang a, khata mla chu kha khata nuai khat leh singa emaw nuai hnih emaw khang awm zingah khan a zah ve deuh thaw e voter ah khan stamp kha an chhu ang a, chumi hnuah chuan mipui tlem te la awm te kha vote an tlak tir ang a, chutia an ti a nih chuan Biren Singh-a hi a la tling thei ang. Amaherawhchu tunah hian Biren Singh-a tan chuan khawi party ah pawh va kal se e hotu leh nihna ropui hi chu a tumah hian an pek duh pawh hi a rinawm tawh lo va. A chhana chu kan hria a, a hmei a pa in tumah hi ama sawi tha zawnga fakna ri hi hriat tur a awm lo hrim hrim a. Fakna ri ai chuanin naupang chhete kum li kum nga te atanga pitar putar kum 70 kum 80 te thleng hianin mi Biren Singh-a anchhia an lohna hetiang viral hi hmuh tur hi a tam tawh em em a ni. Hei a chet dan reng reng hi kan hria a, keini ho pawhin kumin May ni nga vela Manipur-a ruah sur leh rial thla te, thi chhe thleh te, khang ho va zawng zawng vanga mipuiin Phai rama Meitei mipuiin harsatna na men lo an tawk a, hei an huan an thlawh hma te zawng zawng rial lian pui puiin a deng chhe vek a, thli chhiain an in te a han chhem chhe leh a, chumi zawhah tui lianin Imphal khawpui chhung pawh kha a chim khan khati khanin kar khat lai kha chim a, an dawr chhunga ei leh in tur Buhfai, dal, chini, ata tih vel vel kha a kar a kar khat deuh thaw a han chim tak ah chuan khang te zawng zawng pawh kha a chhe fai vek a ni a. In leh lo chan te tan rangva tin huan tlai chhia rial in a den chhiat te khang te tan pawh khan compensation kha sarkar in tam tak crore tam tak kha a rawn sanction a ni a. Khang te pawh kha Biren Singh-a khan Tumah kha dik tak pawhin a pe duh lo va. Ningawn chak ko an tih ah khan khatah khan mite rilru a tihdam theihna turin cheng sang khat theuh kha a han pe a, khang kha chu nep tak a ni. Chuvang chuan Meitei mipuite hi i Biren Singh-a chunga an rilru a nat tawh zia mai hi i sawiin a siak lo va, chu mai chu a la ni lo. Meitei te pawh in leh lo hal sak, tin, in leh lo chhia tam tak an awm laiin tun October kal ta, tun kuma October thla kal ta, October thla bul lamah khan a pute pahnih Narendra Modi leh Amit Shah a hmu turin Delhi ah khanin kar khat lai zet kha a va thang a nih kha. Khatah pawh khanin in leh lo chhe tawh te Hal sak emaw, a chhia emaw khangte siam sakna tur khanin in sang sarih in bul kan tan phawt anga tiin khatah pawh khanin pawisa crore 300 aia tam zawk kha a pu Narendra Modi leh Amit Shah ten an rawn pai hawn tir a nia ip te ah khan. Khang zawng zawng te pawh kha tunah in siki pawh a pek chhuah pawh hriat a ni lo a ni. Khang sum zawng zawng kha tunah hian ani hianin engtin nge kan tih ang a pum bilh vek a, khang te hmang khan tunah hian pawisa lama tha chakna hmangin a Chief Minister nihna a thut thleng hi a la hum hram hram ve a ni a, a pawisa lehkha tih anga tih kha chu a pawisa neih pawhin nakinah chuan a daih lo vang a, tin ani pawh a nunna a inhumhimna turin khawi lai ramah emaw foreign ah hian a la tlan buh a ngai dawn a ni. A la dam a nih chuan tin, hei a tan hian tuna ramhnuai mi kan han sawi te zawng zawng bakah nichinei hian sawi tak Kanglei kan Balup, KKL, kan tih te, tin tun hmaa thu rawn chhuahtu Ima Leipak kan Balup an ti a, khang ho khan a thil tih dan zawng zawng hi mipui zawng zawng mipui vantlang hriat tur hianin an rawn ziak lang a, ziak meuhin an rawn pe a, an hming te pawh tuna KKL te an hotupa an chairman kha chuan a rawn sign thlap a nih kha. Chuvang chuan hei Biren Singh atan hianin a pian leh murna ram ama tana sana lei bak rangkachak ram a tih pawh hi atan chuan rangkachak ram tih ni tawh lovin atan hianin Tuna a lan danah chuan hremhmun ram tihsak ta ila, chutiang chuan Biren Singh-a hi Chief Minister mah ni se, chep takin a hringnun hi a hmang a ni tih hi a hriat theih a ni tih kha ka han chhan theih dan che a ni e. Le, a bengvar thlak e. A khaikhawm nan chuan Biren Singh-a hi a nun a him tawh lo tih kha ni mai ta se langin kan hrethiam mai awm e. Tichuan hei Saibol lamah te pawh tiang ang khan Meitei ho an rawn che chhuak a, an chet chhuahna zawng zawngah khan keimahni lam min dem bel tumin theihtawpin tan an han la a, amaherawhchu thil nihna dik tak kha chu an chet rual rual khan a lang leh nghal mai tho ta a. Enge ni tuna khatiang anga an rawn chet leh dan ang chi te kha tunah hian a nihna takah chuan a Meitei lamah pawh hian Rawn chet chhuah vak vak mai a hi a fuh viau tawh lo tih hi an ngaihdan te hi a ni ve tawh mai em le tih laia te kha rilru ah a awm a. A chhan chu a che chhuak hmasa an nih kha chuan tuna Central Force ho lamah hian a Meitei lam tan rut an awm reng lai hian dik taka thil tih duh hi an awm ve tho tawh si a. Chuvangin tun hma ang khan Meitei ho ah pawh hi an huang tau ngam tawh lo deuh ni te hian kan lo hre ve deuh mai mai a. Umm a dik a ni. Enge ni i thlir ve dan le? Hei a hma pawhin ka rawn sawi tawh thin a, tuna anmahni Meitei ho an chenna district hmun nga ah hian Imphal East, Imphal West, Thoubal, Kakching leh Bishanpur district hetah hianin sipai a duty zawng hi nuai khat leh 20 chuang hret an ni a duty te hi. Heng ho hianin an veng hneh em em a ni. Chutih lai chuanin tuna tuichin saibul kan tih lam pawh hi anni ho pawh hianin i harsa taka an rawn kap ve a, rei pawh kap lovin anni pawh hi an biru bo ta niin a hriat a. A chhan chu i A hma atang tawh a an thil tih dan, an thil chin a, anni hi thil engkim rawn tantu, bul tantu an nih laiin keini ho hi a kap hmasa zawk tu ah hian min rawn puh thin kha a ni a. Tunah pawh kha kha an tih loh chuanin tih dan tur awm tawh hek lo. Chuvang a ni min zan lamah pawh khan rawn ti ve hram hram a ni. Anni pawh pawhin an rawn kah chhung kha Rei a ni lovang, a rei lamah minute thum minute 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 thum atanga minute nga vel bak a ni dawn lo a ni. Khatiang kha a ni, anni pawh hi an chep tawh em em a, marawh chu mipuiin a an rin zawhna, mipuiin ram leh hnam chhantu tur, mipui tlavang hauhtu, mipui tan thih thlengin rinawmin huaisen takin an kan tang a ni tih kha mipuite hnena an confirm tir theihna tura rawn ti mai mai an ni tih kha keima lo hmuh dan, keima lo thlir dan a ni a. Min han zawh na a piah lamah khan thil pakhat ka han sawi belh leh ang a, chu chu tunah hian security force te pawh hian keimahni Zofate kan chenna hmun hrang hrangah te pawh hian tunah hian. Combing Operation, Search Operation, hi an rawn ti tan leh mek tawh avang hianin kan fimkhur a ngai a. Hei silai ralthuam te pawh tuna Teising kan ti Lamka Churachandpur atanga tlak lam Thangching tlanga awm a ni a. Heng lai vel leh a chheh velah hian Laipui te tin Ulhbun silai te, pistol te, ulhbun mu te bakah bomb te, khang te pawh kha an man tih kha Assam Rifle ho atanga thu chhuakah khan kan hmu a ni. Chuvang chuan kan volunteer leh kan pasal tha te an in ralrin a, ralrin tih awmzia chu an thawmhnaw, an saihlum leh an kahpup te pawh tha taka sipai ho hmuh theih loh tura dah bo dan kha an thiam a ngai a ni tih kha ka rawn sawi belh leh ni se. Tin chu lovah chuan action tuna Meitei rapist ho hianin nichin khan ka rawn puang thuak a, tuna Bomb-a compound chhunga bomb vawm luh tih te pawh kha an rawn ti leh ta reng a ni tih te pawh kha hriat a ni a ni. Chuvang chuanin Meitei ho hi an buai nasa hle laiin keini pawh he keimahni lamah hian sipai ho hianin kan silai ralthuam te pawh a zawi zawia min hual beh a, min man sak an tum a ni tih kha hriain fimkhur taka Kan neih ang ang te pawh harsa taka kan lei chhuah leh kan siam chhuah te hi a lo thlawn a, sipaiin min man sak tur kha kan hlauh ngawih ngawih a ngai a, fimkhur taka sipai ho man theih loh tura kan thuh ruk an a ngai a ni tih kha kan hriat a ngai a. Tin, chu lovah chuanin hei keimahni lamah pawh Thuruk inhrilhtu hi kan indah that a, sipaiin khawi lam panin nge combing operation ti turin khawi lam district khawi lam khua lam nge an pan tih pawh hi a hmun hmuna awm te pawhin kan inhrilh hriat a, chu lam kha lamah chuan an lo kal a lo fimkhur rawh u tia chanchin kan inpawh zung zung hi tunlai thilah chuan a tul tawh hle a ni tih te pawh kha ka rawn sawi belh leh a ni e. Awle, a bengvar thlak e. I kan puina sawi ang khan tunah hian Meitei lam an tal buai a, an mang ang kan tih reng lai hian keimahni lam hian huaisen taka inlungrual taka nawr thei chu ni ila, a innawr hun lai tak pawh a ni a, amaherawh chu keimahni lampang hi thu khat vuah a kawikawm thin ang thapa Kan la che chhuak hlei thei lo lai hi a pawi ber lai chu ni tho hian ka la hria a. Tunah pawh hian a dik tak chuan Meitei ho tiang hian an tal buai a, an chet dan zawng zawng te hi i keimahni a hre chiangtu kan nih rualin Central lam pawhin an hre tho va, heng te hi remchanga la in Kan zavai maia inlungrual hian nawr thei ta ila chuan tuna kan khawsak dan ngawt ai chuan a effective deuh han rinna te pawh kan nei a, thahnem ngaihtuah khalaiah khan kan belh zawk duh a, inlungrual lo a ke kan pen a nih chuan tun hi kan thleng tawh, inlungrual a hun tawh hi thahnem ngaihtuah kan sawi leh duh a, tichuan hei hmun hrang hranga mitena an lo rin dan leh an lo thlir danah chuan Zofa te Kristian kan ni a, kan hunpui chu Krismas a ni. Hemi hun lai hi Meitei ho hian remchangah la in rawn chet chhuah leh hi an tum ngei an ring fur mai a. Enge ni i lo thlir ve danah heng hun remchang te hi Meitei hian an rawn la leh duh in i ring em? Tin, hemi hun remchang lah hian rawn che chhuak leh dawn ta se, an tan hian kawng hi a inhawng zau viau in i hria em tih laia kha i ngaihdan hriat ka van duh em? Ni e, an tan hianin tuna kan dinhmun, Manipur dinhmun, ground reality, kan en a nih chuan an tan hian tun hunah hi chuanin a harsatna tam tak a awm. Amaherawhchu chu chutih laia an tana chance a awm theihna turin anni hi kan hriat tawh angin an Chief Minister Biren Singh-a hova tangrual vek an nih avangin tuna sipai duty te zinga a tam ber ber hi CRPF an ni ta a. CRPF te zingah hian Commandant te, tin 2IC te, Adjutant te, Quarter Master kan tih hetiang officer lian hi Meitei chalrang hi engemawni zat an awm a ni. Heng te hi Biren Singh-a hianin a thuhnuaia awm vek an nih avang hianin heng ama mi leh sa te hi chuvang chuan ama mi leh sa te an duty na hmun tuna buffer zone keimahni Manipur-a Zofate nena kan kara an duty na hmunah hian heng hmun velah hianin tuna Chalrang CRPF Commander te ho hi thu pe a lo control in khalai hmun chulai hmun chu khami bei tur khan kan Arambai Tengol leh Meitei ramhnuai mi te kan pasal tha te kan hmelma te do tura rawn kal tur an nih avangin heng a lo kal a te an rawn kalna tur hemi kawngah hian tumah duty lo awm suh u tiin thu inpe in kan hmelma a rambai Tengol Meitei Lipun leh Meitei ramhnuai mi ho hi keimahni khaw lamah hian an rawn lut thei a ni tih erawh kha chu thil chiang sa leh awm thei tur a ni tih kha ka han hmuh thei dan, ka lo thlir dan a ni a. Chuvang chuan tunah vawiin hi ni 13 a ni tawh a, Krismas kan hunpui kan hmanna turin urlawk zan te nen chuan hei ni 11 vel leng lawng chauh a awm tawh a ni. Chuvang chuanin hei kan nipuiah hi chuanin khawiah emaw zawng min rawn beih ngei ngei dawn a ni tih hi chu keimah ina ka lo hmuh dan leh ka lo thlir dan ka han chhan thei dan che a ni e. Awle, a bengvar thlak e. Nia, khalaia kha kan zawh kher duhna chhan a che chu hei, hmun hrang hranga awm te, ah, kan hmelhriat te kan han be ve thin a, an nihna an rin danah hi chuan tun kan kut kan hunpui den chhen hian Meitei ho hi an rawn che chhuak leh ngei ang tih hi an rin dan a nih tlat avang hian Eng nge ni, hun kal tawh atanga i lo thlir ve dan te khang ang zawng zawng kha han hriat kha kan duh deuh hlek a ni a, i rawn sawi atang pawh khan a chiang viau khi lama kan unau te ngaihdan nen pawh a inhnerem viauin ka hria a. Tichuan, hei kan unau te tan hian chet hi harsa khawp mai a, kan hriat angin tunah pawh inkahna an thleng a, kan unau te lam atanga silai a puak a nih chuan Central Force lampang khan an um zui nghal chat mai a. Tin, Meitei lam atanga silai a puak a nih pawn Central Force in an um zui nghal chat a. A lehlam pangin an rawn chhang a nih lem loh chuan silai puahna lam lamah khan an ri nghal chat mai a. Amaherawh chu lehlamin an kap a lehlamin an rawn chhang ve nghal a nih chuan upa in an sawi ang deuh hlekin Tuboh leh Dolung inkar a khawsa khan ni nghal ringawt mai a Central Force a chu an ni tan pawh inkahna ti tawp tura Hma va lak kha thil harsa tak hlauhawm tak a nih tawh vangin tikhan an inkap thei mai thin kha a ni a, tunah pawh Meitei hoin an rawn kahnaah hian kan unaute hian duh inkap let ni se chu Central Force inrawlh ngam lo hian an siam thei reng mai a, mahse angin kan unauten khatiang anga ngam leh ngam lova hlau hlau tak chunga an rawn kap mai mai anga kha chu han chhan let tlak an ngaih loh avanga inkahna lian tham hi la thleng lo mai mai ni hian a lang a. Tunah pawh hian duh ni ngat seng chuan kan unaute hian Meitei ho in silai an rawn kah puah rual rual hian han chhang let nghal se chu inkahna lian tak hi thleng leh nghal mai thei tur kha a ni reng a. Chu chu a Meitei lamah hian a kan hunpui lai a ni emaw ni lo emaw eng hun laiah pawh rawn kapin kan unaute hian chhang chu ni se inkahna lian tham tak hi thleng leh mai thei tur kha a nih tlat avangin khalaia kha nangmahna i rawn ngaihdan I lo thlir ve dana kha han hriat kan duh deuh a ni a. Tichuan, enge ni? Tuna Central rilru put dan hmang nia i hriat a hi ni china kan sawi tawh ang khan Amit Shah ngei pawh hi tunah hi chuan Biren Singh-a lakah hian rinna a nghat ngam em em tawh lo tih hi mi tam tak mi thiam zawk leh thil hre ril zawk tena an ngaihdan a ni tlat tawh a. Chutiang a nih si chuan Biren Singh-a leh kan Union Home Minister Amit Shah-a te thil tum lo ruah hman anga hi chu hei kum khat chuang fe ni tawh a, engmah a taka thleng a la awm chuang bawk si lo nen hian. Amit Shah ngei pawh hian a rilru hi thlakin Manipur buaina chungchangah hian inremna rawn siam mai te hi a duh thei tawh mai ang em? Enge ni a rilru ni thei tur awm anga i ngaih a kha hriat ka van chak em? Hei Biren Singh-a pawh khan chanchin kan lo hriat danah nimina nupi lana a thusawina ah khan Manipur buaina hei hnam hnih te kara indohna hemi chungchangah hian remna tluan tling a awm theihna turin Central nen inbiakna a kal mek a, amaherawhchu hemi remna tluan tling a awm theihna tur hi chuanin hunin a la hun hi a la duh rei dawn a ni. Kan buaina hi a na mai tawh loh avangin Chuti maia rimna tluantling pawh hi han siam mai a harsa dawn a ni. Amaherawhchu rimna tluantling a awm theihna turin Central nen he theipatawp chhuah inbiakna tunah hian a kal reng a ni tih te khan thu kha a rawn sawi kha a ni a. Biren Singh-a hi chuanin, Ni e, Chief Minister State sorkar State pakhata hotu mipui rorelna a lu ber leh a thuneitu ber a nih avang hian a duh duh a sawi anga Central atangin a hria emaw a hre lo pawh ni se a duh duh phuah chawp pawh hian thu tam tak a lo sawi tawh a, hma lamah pawh hian Chief Minister a nih chhung hi chuanin a sawi ngei dawn a ni tih hriat a ni a ni. Amaherawhchu Tunlai thil awm dan kan han ngaihtuah vang vang hianin Home Minister Amit Shah pawh hian Biren Singh-a rilru put hmang leh tun hun kal tawh thla 19 chhunga buaina ah Biren Singh-a rilru leh a sut hlek dan, a thil tih dan heng zawng zawng hi an hre vek tawh a, chuvang chuanin ram pakhata Hnam hrang hrang te, sakhaw hrang hrang te chunga a rorel a, a tha taka a ram chhunga Manipur state chhunga mite inrem leh inngeih dial dial a awm tur hian ro a rel duh lo va, tin a rel duh lo chauh ni lovin Manipur ram chhunga cheng ve si Manipur ram chhung mi leh sa dik tak te chungah pawh hetianga rilru tha lo a han pu a, thil a tih dan zawng zawng hi Home Minister pawh hian tha takin a hre tawh ni hianin a hriat a ni. Chuvang chuanin ani hi tunah hian an A hmaa an teh dan ang khanin a chunga an tehna hi a tling zo tawh lo ni hianin a hriat a. Chuvang chuanin hei engtin nge Central lam Home Minister hianin kan tan hianin ro a rawn relin engtin nge thuthlukna hi a rawn siam ang tih kha chu keimahniin he kan han sawi thei mai lo va. Amaherawhchu, hetianga khawvel hriata a kum a kum hnih kan han buai tawh ang a ni a, hetianga kan buai reng hi chuanin khawvel ram lian zawk leh ram changkang zawk ho, tuna America te ni ta se, Russia te pawh, China te pawh ni ta se, ram dang dang pawh hianin engatinge in nangmahni ram chhunga khatiang khan Hnam hnih te karah state khat chhungah buaina a awm a, tun thlenga chin fel sak duh lova in awm reng tia ram dang te pawhin tawng an rawn nei te pawh hi a la awm thei mai a, a lam awm thei turah ka ngai a. Chuvang chuanin khawvela mualpho taka an awm ai chuanin min hria keini te pawh hi Engtin nge remna siam sak thei an ni ang tih an rawn ngaihtuah a, Meiteite kan kar, Meiteite nena kan kar hi an rawn chin fel theih na hun chu a awm a ni tih kha keimah lo hmuh dan a ni a. Tunah hian Separate Administration, Union Territorial with Legislature kan tih khan min pe lo mahse tunah hi chuan Meitei chalrang te nen, Biren Singh-a sorkar nen hianin kan inkungkaihna pakhat mah a awm tawh lo a ni. Ka han sawi awmzia chu, ni e, kan mla mi sawmte, Cabinet Minister pahnih an awm a, hengte hi mipuiin kan tlantlin mah ni se. Meitei ram Imphal atang hianin ei leh in tur leh chak khai reng reng e engmah kan chalut tawh lo a, kan karah ramri kham sakin kan awm tawh a. Keini tuna Manipur Churachandpur district lampanga awm ho zawng zawng han ti mai ila, Chandel pawh huamin Churachandpur, Pherzawl district henga mi ho zawng zawng hianin Mizoram lampang atangin kan kal chhuah kan vah velna pawh ni ri se, by road in Mizoram lampangah khangah khan ei leh in tur te, petrol leh diesel leh thil kan mamawh zawng zawng hi i Mizoram lampang atanga kan chawk luh leh kan lak luh vek a nih tawh avangin tunah hi chuanin a hmingin Manipur rama cheng mah ni ila kan karah hian ramri kham sakin kan awm tawh a buffer zone ah tah chuanin sipai leh kan volunteer te pawh an duty a, anni pawh kan ram chhung an rawn lut lo a keini pawh an ram chhungah kan lut lo bawk a ni. Chutih laia ka han sawi duh pakhat chu tunah hian kan inrem theih lohna thil pakhat tun thlenga kan mla leh kan hruaitute pawh an buaina ni ta bera hriat chu tuna Kangpokpi district hi a ni ta a. Kangpokpi district hi tuna keini kan mainland ber Churachandpur lam ka district hemi kan district atang hian tuna Kangpokpi district kan tih hi kilometre 130 vel a ni ang a. Kan karah hian tuna Bishenpur district hi sei putin sut ban ang maia inkhawhthla putin hei hian min dai dan a, a sirah Tamenglong district leh Nonge district hianin min dai dan bawk a. Tin, he lam a sir lampang leh lampangah hian Zofate kan chenna district Tingnopal district nen kan karah hianin te tuna Kangpokpi district an karah hianin Thoubal district leh Thoubal district hi a awm bawk a, tin Imphal East district leh tuna Kakching district khang te pawh kha a awm bel leh a ni. Tunah hian Kangpokpi district kan tih hi Tuna thingtlang pa in thingtlang rama kan awm laia lo kan vah thin a, khawl bing kan ti a, lo zaupui a, tel ve lova mahni a va tla hrang leh lo va nei hrang khang ang deuha awm kha an nih avangin heng lama kan unaute hi tuna thlah do kan ni, keini chu Kuki a kan ni ve lo ti pawl te pawh an lo awm a. Tunah hianin tuna mla sawm, tuna Jantar Mantar-a lungawi lohna lantira sit-in protest a kal tur tite zingah pawh khanin pathum an kal lo kan tih kha. Khang pathum kal lo te zingah khan tuna Kangpokpi District chhunga kan mla leh Minister te khang te pathum kha an kal lo a ni. Khang te kha a nih avangin kawi kawm thina ang tlap a ri thei tur khanin vawiin thleng hianin kan la tang lo hrim hrim a ni. Heng te avang hianin hei kan lungrual lo a ni tih pawh hi han ti thin ila, hengah pawh hian a dikna hi tam tak a awm ang tih kha ka hmuh dan a nia. Engpawh ni se kan hma lamah hian engtin nge lo awm zel ang tih hriat a ni lo a, kan khuang rualin kan inlungrual tak tak thei ngai lo hi a pawi khawp mai a ni tih kha a tawpa kan chhan theihna che a ni mai e. Awle, a bengvar thlak e. E, thil kal dana hi sawi thiam te, hriat thiam te hi harsa khawp mai a. Mahse engin beiseina lian tak kan nei ve reng a, kan nei zel bawk ang a. Amaherawh chu kan beiseina hi a taka a thlen theihna tur chuan hutah USA te, Australia te, khawvel ram dang te hian kan beiseina tihlawhtling turin hma min rawn laksak dawn lo va. Kan beiseina a hlawhtlin theihna tur chuan keimahni ngei hian theihtawpa hma kan lak a ke kan pen a ngai a. Beiseina nung kan nei anga, chu kan beiseina nung chu a taka a hlawhtlin theih nan keimahni kan che chhuak bawk ang. Chu chu kan Pathian thu pawh a ni a. Amaherawh chu beisei nei ve reng mai la, Laiking pawnpui tah tur an sawi ang mai a, zanah khua vawt em mai a, naktuk chu pawnpui ka tah tawh ngei ngei ang, a vawt em mai a ti a, mahse khua lo var a. Ni an rawn chhuak a, ni lum an ai dar dar mai a, zan lam boruak leh khawvawt reng reng ngaihtuah chang tawh lovin ni lumah a duh leh awr a ti sen a, duh leh a ti sen lo va, chutiang vel reng reng chuan hun a hmang leh a, khuan lo tlai lama a hma ang bawkin zan a vawt leh a, chutiang chuan e naktuk chu pawnpui ka tah tawh ngei ngei ang a tia tukah pawh ngai teh bawkin Ni an rawn tlang sang a, khua lum nuam leh si a, engmah pawnpui tah lam reng reng ngaihtuah lovin ni a hmang liam leh nghal a. Chutiang reng reng chu ni vangin pawnpui kha tah hlei thei lo. Chutiang chiah chuan keini pawh hian kan hun tawng te vangin inlungrual taka ke pen a ngai a ni ti ve fo thin mah ila, hma la a ke kan pen a nih si loh chuan tumah Hma min rawn laksak tu tur an awm lo a, beisei tur pawh an awm chuang lo. Chuvangin keimahni hi kan pawimawh ber a ni tih kha hria ila, inlungrual taka ke kan pen a, hma kan lak a ngai a ni tih a kha kan sawi tel duh a. Tichuan a tawp ber atana kan pu kan zawh duh chu hei, Biren Singh-a hian Zofate min puh chhe khawp mai a, narco terrorism tih te, tin illegal migrant dan lova Burma lam atanga rawn lut te, An tam chungte vang chu buaina hi a ni, tin, a poppy an ching nasa a, chung vang te ni a ti thul a, a kawng hrang hrangin buaina chhuah chhanah hian Zofate min puh a, chungte vang chuan kan ramri hi dan lova lo lut te kan dan theihna turin hung a ngai a ni, border fencing a ngai a ni, a ti a, chu chu Central chuan an rawn bawh zui ta rup rup mai a, amaherawh chu border fencing hian Awmzia a awm loh zia chu Bangladesh leh India ram inkar kan border te pawh kan hung a, mahse Bangladesh atanga rawn lut ruh hi kan dang tak tak chuang lo. A tuartu a chu a hmun a cheng, a bul vel ami te kan ni. A bik takin Zofa te phei chu a border hnai a cheng, Zofa te chu zalen taka inkal pawh theihna te pawh kan nei zel a, khang ang zawng zawng kha tawp dawn ta a ni a. Chuvangin i thil hi a buaithlak khawp mai a. Eng angin nge heng hi rawn ti hlawhtling ta se thil a kal ang tih pawh hi ngaihtuah ngam pawh a ni lo va. Tunah hian Biren Singh-a thusawi te, a thil tih dan zawng zawng hi chu engmah a ni lo tih hi kan chiang tawh a. Border fencing te hi han ti dawn ta se vaibel chhe eng emaw zat sen a ngai dawn a. Tin, Zofa ten kan do dal vek a kan duh lo vek bawk a. Tin, dan lova rawn lut te min danna tur atan border fencing hi a tangkai tak tak chuang lo tih pawh kan hre vek tawh a. Hei hi a hre chiangtu leh a hmu chiangtu pawh central lampang hi an ni tho tho va. Heti chung hian Border fencing te hi an la rawn kalpui tho vang em tih te laia tih laia te kha enge ni i lo thlir ve dan sum tam tak awmze nei lova sen mai mai a kha central lam hian a la duh tho vang em enge ni i lo thlir ve dan Biren Singh-a tactic leh idea zawng zawng hi chu engmah nih loh zia an hre chiang vek tawh si a chuti chung chuan border fencing te hi sum tam tak seng hian an la kal tlangpui duh tho vang em tih laia kha zau deuh hlek pawhin min han sawi sak la a tawp nan ka van duh em tichuan a tawpna pawh han siam nghal mai ta lah tha nge. Hei chanchin ka lo hmuh danah chuan tuna a bik takin Mizoram border hi kilometre sang ruk sang leh zaruk leh 43 vel a ni a. Hemi kilometre sang leh zaruk 43 vela thui sei border fencing hi India pawisa in mak te duai 2000 senga siam zawh an tum a ni. An tum danah chuan an ka lo hriat ve danah chuan kum tam fe kum 10 vel siam a tul dawn an ti a. A chhan chu border fencing an siam dawn chuan border road kawng pawh an siam nghal a ngai a. Khang border road ah khanin tuna fencing veng tur hianin tuna Border Security Force, BSF, ramri venhim hna khang thawktu ho kha ramri ah pawh khan an duty ve nghal kha a ngai ang a, khatia siam kha tum an ni ta a. Nichina i sawi tawh ang khanin hei thil reng reng hi. Dai hi kan han hung a, ramsa leh thil dang dang tan hi chuanin dai ramri hi dai hi a hun thei a, mihring tan erawh zawng dai hi a hun tak tak thei lo a ni. Tuna ramri an han fencing an han siam na turah pawh hian number one ah chuan lui kawr zawng zawng hi a hung tak tak thei lo va, eng angin hung mah se lui kawrah hian tui a lo lian a, tuna saberek a khuang kaih kan tih ang te, a nih loh leh leimin kan tih ang te, heng ah hian i Border fencing eng ang pawhin siam mah se a dang zo tak tak lo va. Tin, tuna lui te te reuh te te heng an luan chhuahna heng zawng zawng pawh hi a hruk theih chuang lo va. Mihring kal chhuah theihna tur chuanin a kaw vek a ni. Hengah hian mihring hi khawiah pawh Bangladesh ramri ah pawh ni rawh se, Pakistan lama ramri tuna Gujarat leh Rajasthan inpawhna tuna Ranch of Kutch kan tih ang atanga Bikaner, Barmer, Jaisalmer tuna Punjab lam a ni chho leh a, Jammu Kashmir a ni chho leh a, sawnglai zawng zawng pawh saw thir daia theu a ni a, fencing hianin BSF company tam tak ram sawngah sawn an duty a, amaherawhchu Tuna border crossing kan tih a sipai hovin an man hi chu za zinga sawm bak hi chu i an man thei tak tak chuang lo maw ni. Chuvang chuan India sorkar hian siam zawng a rawn siam ngei anga amaherawh chu an thil tum tuna dik lo taka ram dang atanga rawn kal lut a smuggler sumdawnna A ruihtheih thil leh silai leh ralthuama sumdawngte dan chah tur, dan chahna tur an tih hi chu an thil tum hi i an thil tum hi a za zinga 90 leh 5 vel hi chu an hlawhchham hrim hrim a ni. Sum tam tak an seng anga hetah hianin I mipui tam tak te tan kan tan a tangkaina tur pawh tam tak a awm leh thung dawn a ni tih kha keimah mimalina ka lo hmuh dan a ni a. A chhan a chu tuna kilometre 1650 deuh thaw a hemi thui hemi kawng an siamna turah hianin kilometre a lo berah 2000 vela thui an siam a ngai a ni kawng pawh hi. Heng an kawng siamnaah hian Tuna ramri hrul vela khawsa leh chengte tan hianin inkalpawh velna pawh tam hmun tam takah a hma aiin a awlsam zawk dawn a, lirtheia inkalpawhna pawh an tan tangkaina tam tak a awm ngei ang. Kha kha ka han chhan thei dan che a ni a, hei kan hria a, buai tan tir atanga vawiin ni thleng hian Manipur-a keimahni Meitei hovina Zofate kan chunga he dik lo taka lo dawt muhluma Central te hnena min hekna zawng zawng kan tih lo pui pui min puh a, hetianga min tih dan zawng zawng te pawh kan thiam ang ang leh kan hriat theih ang angin kan rawn puang thin a. Chun Tin, mihring engzah nge kan thih tawh, kan biakin leh kan in leh lo te engzah nge min tih chhiat sak, khawi lai hmun hmunah nge kan in do va, eng ang nge kan din hmun tih te pawh kan hriat theih ang angin Manipur ground report hi hei kum khat leh thla kua vel chu kan rawn pe tawh a, hengah hianin kan unau Zofa Mizo khawvela awm zawng zawng ten min lo ngaihthlak sakin tanpui thei dan danin min lo tanpui mai bakah tawngtaina ah te pawh min rawn um zui thin a, chungte avang chuan vawiin ni hi thleng thei kan ni a, kan hmakah kan hma bakah tunah hian kan nghahhlal em em Lalpian Nikola liam hnu tih kha tunah hian a lo chhuak leh tawh dawn a, hemi hun hi Chu inmei tih hovin mi hawiah emaw zawng hmun engemaw engemaw zatah zawng min rawn beih leh hi kan rin dan leh kan lo hmuh dan a nih avangin kan unau, kan Mizopui Zofa khawvela awm zawng zawng ten tawngtaina ah min rawn um zui a, a ruai thehna phei chu kan neih tam in a rinawm lo a. Kan Krismas ni kan mipui vek ni a nih avang hianin Biakina inkhawmna erawh zawng kan nei dawn hlawm a ni. Chungah te pawh chuanin engmah hmelma te laka inveng him thei reng chunga heng te pawh hi kan hman theihna tur te pawhin tun atanga intawngtai namin lo hriamin lo um zui turin kan rawn dil che u a, kan rawn ngen che u a, a theih chuanin hei tun hi khua a rawn vote tan tawh em avangin kan volunteer te leh kan pasaltha te pawh hi an khawngaih tlak em em a, i Zantin maia duty a chhuak a, kawngpui leh kawng tha ah pawh kang kal lova kawng bung bo leh chirhdiak zinga kal an nih avang hianin thawmhnaw te pawh hi a chhe duh em em a ni. Pheikhawk bun tur te, mawza bun tur te leh uniform, kekawr lum te pawh an nei ve lova, hengah hian harsatna tam tak kan tawk a ni. Thei a thei a nih chuan unau khawvel a awm zawng zawng ten Christmas present ni pah fawmin thil pek ah te pawh en theih ang ang a rawn luang chhuak leh turin inkhawngaihna kha ka rawn ka rawn dil a, intawngtaina ah te pawh min rawn um zui zel turin kan rawn ngenin kan rawn dil nghal bawk che u a ni e. Zanin atan chuan kan tawk tir ang a, kan channel min lo hlut sak a, lo ngaitatu zawng zawng te inzavaiin mang tha tha u ka lawm e. Awle, a lawmawm e. Kan puina sawi ang khan tun tum atan chuan kan duh tawk ang a, hei an inzawh tur te thil tam tak awm mah se mi tam tak tan ninawm te chang ve thin a, tin a news ngawr ngawr hi chu hriat tur hi tam lo a, internet a awm loh avang hian Meitei lam buaina, Imphal chhungril lampang phei hi chu hriat tur a vang khawp mai a, chungte vang chuan news lakkhawm te hi a harsa em em mai a. Zing thawh ve leh atangin zan khawtai rek thlengin news kan han zawng khawm ve a, chang phei chuan han puan tham pawh awm mang lo te hi kan hmuh khawm theih tawk a ni a. News lakkhawm hau tak zia te hi nangni pawhin in hria in ka ring a, Manipur news ngaihven te chuan hmun hrang hrang atang pawhin in lo zawng ve thin ang a, mahse engin a hau tak em em a ni. Chuti chung chuan kan pu in thahnem ngai takin hmun hrang hrangah a hmelhriat te tin hruaitu te tikhan an be kual a, theihtawp chhuah a hma min lakpuina zarah tun hun thlengin ti hian news kan la hmu ve hram hram thei a ni a, khalaiah khan in duh khawp ang news kan rawn chhawp chhuak thei lo te pawh in mi hriat thiamna kan ngen a, thil tih a harsat zia te pawh min lo hriatpui ve kan duh tak meuh a, kan channel min ngaihhlut sak a, min ngaihthlak sak thintu zawng zawng te Krismas hlim leh lawm taka inhman theih nan Krismas inpuahchahna tha tak lo hmang turin duhsakna kan hlan cheu a, tin ka sawi tak ang khan hei kan hriselna a pan em em mai a, keimah ngei pawh news pawh zawng hlei thei lo khawp te leh chutiang ang chuan harsatna ten min tlak buak a, nimin te zan lampang te phei kha chu ka mut tawp a, chaw pawh ei lovin tawng pawh tawng chhuak hlei thei mang lovin Hritlang awmna nen tin pumpui ulcer te an lo chhuak a, ka hrawk atanga hetah ka pum thleng mai hian a thip a, engmah tuisik tak ngial pawh pai thei lovin luak nen kan bei ve a, mahsengin Pathian khawngaihna zarah hei kan ziah awm chho ve leh deuh hlek a, mahsengin dam tha pangngai tak kan la ni lova, tawngtaina lamah theihtawpa min lo tawngtai pui zel tur pawhin inkhawngaihna kha a tharin kan ngen hle a ni. Tun tum atan chuan kan duh tawk ang a, News awm dan a zirin a rang thei ang ber a rawn tarlan leh kan tum dawn nia.